Ole DZ official channel atangin Rintei Zunleng bungsom na ngai tlaang aziak tu pulal rammo yang ente mga izual run luang mol veng thlang ani Rintei chuan kongka chu ka en reng rengot maya avamak engwangin nge khatitaka min ngai tu ale a mel apian nal tak mai chu kamithla a cham renga mi chengai na tum zong avatling chiang katina nawa karil ruwa ero ka chet boina wanga zana lo lian tiala engma ti theinei mangsi lo le hunkal to siam thathei silavin kein pedru treu ringota khum kapana ka thohuaya inchung kamela kamuzang thal dara enge ka ngai tu berti po thelovin ka thole hok thin kalu hai reng ka hre to lova ka ko cheri po ka hre zui to lo ma se erong bolin che zui tangela ka tilem hleilova karil tram le ka chauna zong chu vombo ang duak mai ni darkar khatvel liam tong tia thian pazam lova aron lut thara khuma kamu min han mu chuan kan chuk don lo mi aron tingal chota ke chuan mung chang hian ka han mela zam lo peila chuan kain khom da yang mole ka han ti chuan aner naka chuta min han ena anui ta vaka va in khomila kanin khom thinna khan ro in sim ro kalang a han ti le a kati fiame mo ati ni ngei turani ke chuan zamlo ka pe lo tak zanin chu min len san mai ro kati a ani chu khum tlanga chuan aron thu a chik takhian min han ena eng thil nge thling ta idam lo nge ti boi tu chei nei ivan danglam ve inum lo tak amia aron ti a zamlo wa hi khau phar thoveng mani se pabeng war tak le tlom ngai thei takani ke chuan tlaya kom dan zong chu ka hril ta veka chu vele a pheta wat maya sto fanuna chowa chuma kar tuida that chu a chu ke molmola akang hala kan ei dun don nia ati zunga reilo te a choya pe tamaya kan thian dun chuan tuiti takin kan ei ta a ka har pha hok mai kanei kham nuwa po chu tumbik lavin kain kom zui ta zela zamlo po hi chung ko har save tak tang selian ani a na po thokna save hle ti soi thin tuna po hian anu chung te ne na omin lekha po zir hlei the lavin ni tina in hlo a acheji ang pharphar hi anun po ni a azalena eng tawa nei lem lova abula omanuam letling hle in khom lam hi chu atingai lo ve niang in khom te zong ke niang ti ve chi ni lo in china ne ngaya thil tul tam si in hlo reng ngai tan chuan in khom lova ko thana in man lo mai hi thazok ati mai thin kan pahni hian kain chem chekop tlata in hlo na kan zong du na kan thok du na kan leng du na chu tianga khosa ril ro in mil tak du zong inang kan ni awang chuan kanin thurwal phian reng ani na ti hi sa kholam ngai saklawan ni boka ko than thila in mang turin an tir ngai lova ani poina ngai saklem lo bok achung ten a in hlo na poisa an thla hlel lu tukero nin changa nga thu soi thin thomno leina ne mo ma ani in tuitu ana ne mo man tura nei ngai lo renga an heti wang hian a hlo pek lu kim lo nei zau thin chu kholaya kan lo tlak ral dun le thin ani zamlo vanen khuma muwa kan ti dun lai chuan kongkhar kikri kan hri a zamlo wa chuan makti mel takhian min han mela ke point makti mel ka pu ve tho mai zamlo wa chu rang faran hian a zuang thawa kongkalam pan pa chuan lo lu du a han tiliam puata mei che phei khokri ka hriat chuan ka thina dup mai rinte ni nge yang ti karing ngala karin nang nge chuan uvora omlo vem ni ti ri chu ka hrezui ngala engtin nge kalau omang alo kal le tak ka be sei lo te lul nen mo na om takin kalau in lu khu pang nge ka wa tho ve nga lang kai ngai tu rei lo zam lawan ome amuzala ati rwal chi chuan kamut pin dan kongka chuan kading man ani min han mu chuan uvor I tha ka ngai tu adeu che a karon kal sha mani atia a o zang hle ke chuan rinte inga nge lo kal le du a ka tha ka ti kha min ngai tu asu ka ti sia ka han ti a ka tong dan chu diklo devin ka hria a rinte chuan alama thowa
I tho pe lo ka lo wangin ka lo kal le mai mai nia a han ti a chuta uvor hei e pe takin ka tia karon ken che a ti in polythene be ka hian squash chang le thil engemaw hi aron khai treu maya a thil khai en chung chuan e khai o rinte enga tinge heng te hi ron ken min ngai tu ka lom tok te lul nen ka ti chi a ka thian pa zam lawa chuan rintei thil ron khai chu alo lawat vata rintei hne na chuan hei ka thian pa zam lawa ni hi alo kal hlawa chote kan ei du na ka han ti a ka tong chu anau pang chia ti ka hria ma se soi tur dang ka hresi lo rintei chuan thian pa zam lawa chu odang lam mi lo hian a bengal sok soka zam lawa ero adang lam ti ka hmu a ma a atong zot zot te a che thor thor ang te kha hmu tur om lo min ron mil le ral ral thin ti po ka mureng mai rintei chu stula chuan a thu a thu chungin ka in kom zui ta a huai sen chu ram ram chungin ati ti lai mel chu ka entry na za lo ka tuma ka thei ve tan ta viau mai ka thian pa zam lawa ero wantir ko ma mi sual thin thi ang mai hian a thu kun deuh tlata rintei mel chu en ngam me ulo ti ka hmu ma se amoi tok chuan atong ve thowa rintei chuan uvor zanin chu ka thian te khan karhuala ilo kal lo chan te min zota a han ti a ke chuan engtin nge min han phat sakta ka han ti let ve vara nui chung hian a in khom hre alo in tidam lo dera ka tia an nui na sa sin ati tamaya ke chuan ivan sual reu tak ka ti erwal chuan kain thiam lo le deuh hleka ma se zataka anui chuan kain thiam lo na a thai bo ngal veka nui chung hian anialom ente uzam lo uvora hi another thiamasin kavalu tamo in khompuya ka som don ti alo hriat lo ka wangin alu te lo ti haider vela tlangwal puina der chu han ti ngai na vak om heklo hei in khom kan han ban chuan alo harle to hle hi iwa kallai na lo mu em a han ti a min fiama ke chuan ka ti der lo reng reng ka lo ti vata kan nui ta dar dara zam lawan apoka chu aveta kavalu te chuan adam lo ti po ka hli nem len na tur min lo hril zung zunga ka pe lo wangin ka hniala zan khatal ina tom ve tur ka tia kanin hial char chara iron lu khan kain hial top ve chawlom alo ti ve zaya rintei chuan adikang ti pain min han ena kaner mel an mu chuan min nui taki aki a zam lo po tu na chuan a ji omta rintei na han biak som vel tang chuan atlang nel ve ta a azepui chu tak takang ti ero kalau khop mai rintei chu a han ena urinte a han ti a rintei makti mel chu ka mu chiang nge mai a uzam lo wa hi a han ti ta a zam lo wa chuan o khai rinte min u sia ka han u ve tamai che lo mule ka senior mel to hle ni mo a han ti ta zaya rintei point thiam lo deuh ti ka mu renga aza deu wanga abiang han tai moi zia mai chu biang tai zonga alamoi berin alain me berang rintei chuan uzam lo zam lo ti in ka ko tong che ka ti palania han ti a min mel pa chuan uvo rahi chu ka u zel thawang ati ngal zaya ke chuan ni naw te in nia naw te chuan min u tur lom kalo ti chuan zam lo wat chu a then nai na ya ke ai na upa bik mi alawang alo ti ngal zata kan pathuma chuan ka upa berti ero kan chiang tlanga rintei chuan uvor ti in min kawa zam lo wa ero zam lo ti na ko ve ta thungani lim takin kan ti ti a rintei mi zangai na tom taka wang chuan kanin po tlang ngal em a mana ta in sia in kom thang ang mai kan ni zam lo wa chuan fiam thua thoa kan nui le dar dar thin nakina chuan rintei chuan sana a han ena ekhai alo tlai to hle mai a ka chung ten ngai thalawange ka kalna tur ka soi si lo kini ang nula senior te hi chu min han jong du don lo ma se amoi love ka wo ho to ange uvora chu ilo thazel don nia ichia ka ti na ni mi alawania ti in anui var vara zam lawa chuan ni inti senior hei kan dam pha song song hi ka thian pa hi adam lo sia ka wa thla mai don che mi a han ti a min han kap deuh chu ngei mel deuh hian kalo mela ma se min mulo der tlat si rintei chuan ngai lo mai ro se ma ni hian ka chuak jing to khopa mi te po hian min hlau to a ka ngai tu om lawang kan lain kom le fo don nia ati a chu atuma ading chu min han en le a uvor ka thian te khan an ron kan mai thei che nia a han ti a rang faran hian ekhai
angai lo reng reng rinte lo thil ro min ron kalmi su se ka thalom ka thalutuk ka hanti a an ron len ka lau tak tak ani zamlo pek chuan ni e thalutuk to tun mai tang khan a tha chiang bal alo ti man mo a chu tiang ani lo zet zot mai tia zamlo wangai mel taka ka han en chu an han nui dun le a rinte chuak tur chu ka watha a lom thu te ka han thil ve a ham hai ang reng takin kain thla liam ta ani kongka kalut le chu zamlo wa chuan chiang de hian min lo ena alo kal hnaya eng chu nge mo ti don chu ka ti lain ka mai bul se ta hian min ron bi le a aril ru ka he chuak thut chu ka ngei kher mai zamlo wa chuan I mela diklo in ngai tu har thuai ro I amayang min han ti zuya zamlo wa chu nai set sota hian ka ena khau fak hian zamlo khatiang zong khan voi khatma tung to su min ti zak kher mai a lai lai te chuan min han ti le ngala thian tha chu ni lo na lang chuan ka han ti a ka thin rim lutuk chu ka in se ru a ayana a soi ngai na ka hrelo zamlo wala chuan angai poimo der lo ka ngei tur hian a han fai fu ka an meng pharvel boka ngeiom thiam takani ka nek mai do ne moni o ka ti a ma se ka in sum man rama zamlo khatiang zong in voi khatma tong to su o ka ti tak takania fiam thu na chini lo mi an bengwara khatiang tak khan min ron ngai tu a ingai angani lo ka ti a ka tong chu ka se chil de urap rap mai zamlo wangenga chhun der si lo khatiang tur ti riat sa te chuan lenga ka som che khan choi chiang hal mai la thatur te chu alati ta deu dewa ka ti ngai na hrelo chuan a konga ka man thuta ka khuma ka pum pheya ka bo beta ka piai ta nok nok maya zamlo wa thip ti le zati lutuk chu a han tala a tal chuak thei si lo a to pa chuan mitui tlapung hian ka hai ka tlome ka pu sai som kap ati ta chula karel ru a thiam ta niang zamlo wa chuan mi fiam le to lova mi fiam le vai se zong ka khoi hrep du tak takin karing mu chung chuan ka ngoi ran rana nakina chuan zamlo wa chuan thu tak farhan hian ngoi te vora Rintei zet kha chu nula fel le mel tha ni atlin khale rala ka mu thin fel mel ka ti em kha alo ni chi amai ati ta lol maya min han ena kamai mit singa mu chuan a huat lo mel khop chein ka ria a han ti zui le a kameng thuta han khoi mai ka tumlai takin zam lo mela ti tak mel chu ka mu a ka thil tum chu ka thul ngala zam lo chuan ka fiam thu lo ka ti tak takania alo ti maka ke po chuan ngai lo lama ngai chi angai talovin zam lo fiam thu point chu tiang soi chi ni lo nula theile hausa fel le mel tha nung changmoi boxi chu tiangin anti mai ngai lo du ma ila kan du pha kan ni lo ka ti hul haka zam lo chuan mangai nei ram ri kham hlei nem anti vengia la rinai tak chuan athu tak le ngal ke chuan soi to lo te ang thian tha kan nei bela ngai la kan din hun kan riat chian em hi nak tuk lam thil soi to te ang ka ti a zam lo chuan tak taka ka khot lai zo to a holam ring ruk ve toila tha zo kang nak tu ka chuan kan thok pheng chu te ro han ti a ka thei ka rin thu ka soi nu chuan zam lo chu athowa kanin mang tha ta a zam lo ho ka thlir liam nu chuan kongka a chuan ngai tu ding nei tak hian ka ding wangwanga enge ka ngai tu ti ero han soi mai tur ka thlem lo chumi tum na thok tura ka chuak chu eng ka ti nge monite reng ni tun ma zonga rin te te in zona kala danglam ngai hlei lo kha ka kuru de tlat maya ama zong po a kamit sir ngai lem lo anin chu arukin ka han thlira kan na tho thom no top tak mai chu ka sit rungoi ngoya ama zonga an ma ni tho chu po ni lova eng thol farana bai ka tlan fu tlangwal ka mu sit dil ruk thin te chu ka otru tariau mai an kom chak kong puya chuan han in rap room de wangila secret pet ko ila kuwa han ei ngei bukila tur leilawa han tlan chuak puatila bong kon le zema bokin kara ti tur tul tak nei ang main mei ko in tlan phela wazung ringotila chakmang khengin tlan ko le pappa pila ti te ka ngai tu a chu tiang chu kala o chin ngai mi alawani si a makka in teru hle a karil ruwata ka pai thei hau si lo ka suang tu na kom reng chung chuan kan na tho na mun chu ka thleng ta renga alama de boka tu ma an lo la thleng lova na chu tan mai ta nge ti lo chuan arem la ya ka thua ka suang tu na chu ka kom chun zom le ta a eng wangin nge rin te khan khati taka min ngai sak vele ka hre thiam lo
kamit thla a hmel chiang takin alo langa asam seilam adar vonal maite a in cheina mol mang tak za om tak si te a pian zen thlar maite a ti siam hmel te anui hmel ngai na tom tak maite kha khatiang nula nung chang tha le fel khan engwangin nge min ngai sak em ni ta ang le Christian nula dik takani a ke in khom po ngai sak lawa tal mai chu thian thadu te nein ko hrana in mang ve se sual lam kong chau zo lovin thalam kong te zo se min ti ani mai lom ti karil ru le lama alo lan rual chi in chu tiang ringot mi lawa hriat na kanai ro tlat boxi chu tiang taka Rintei be se ang zo ngaril ru kaput chuan ka zak tatlat maya ka te chem hian ka hria a ka zak lutuk chu mai chi ani ila chuan ka in sik nok nokang khuwa ka han hoi vela kan in hun laina ep chi a tlang to ulur mai te chu kan thlir kwal vel ngial na a kamit thla Rintei mel ba kalang theilo ka in chung tlabal ve tak maya ka stul khak zit maya athu nelom taka ati siam te kha o nula du omle mel tha ngai na tomle khongai na khatte chu khoi muna po om se an om na timoi tu le tinuam tu alo ni zel mai do na ni kha ti te ka ngai tu kol vela ka zak ta tel tela ka ngai tu alo thei si lo tlangwal om thei pa ngai tak chu ni ila khatianga min ron ngai ven kha om lo ka ti hau lawang tlangwal kam ding karne ngata in hol chuak thei ni ila chuan kanin me lo na om bik hek lawang chu takara ke ni tina in hlo fa chu ta chapa in cheina po nei lo zan lama zu in le mai thin mel por tak ei chebok si min han lainat mai kha ero makkati ani chu tia ka thut reng lai chuan khu khak ri hi ka hria a ka har zok mai ka kiang loka zam lava lo ding chu ka han mu a za zela ka han eu kwal tlai kho nu a zam lavala chuan min mulo ni om tak hian kan pi tlang lam chu a thlir kwal vela a mel ka han en chuan anwe zaru ti ka mutlat chi chu ta zam lava chuan a kut jung chalin mi han kok thut maya ka va phu chiang te lul em ani chuan min ron kok nai zela ameng bel kok le ngal angai na hrilawa kamel let ve rengot lai chuan zam lawa chuan makti mel takhiam i chalami kha enge ati ta thut maya ke chuan rang fathan hian ka chal chu ka han nuaya ka kut pha kan en le a engma kai si lo enge ni a zam lo ka ti tham deuh tuaka zam lawa chuan i chala in zia kha enge ni ati le ta ke chuan angai na hrilo zet hian ka chal chu ka han nuai le a ka chal chu ka han chuara ka han nuai le thin enge in zia ka zam lo soi thamai mai te ka ti a ka o aloi de urut to a enge mo thil thalo takani ka hlawani zam lawa chu local hnaya ka chal chu han khoya ke chuan thu oi fathan hian kalo do hle a are theimi alo a han ti le a zam lawa mela la lau thong le makti mel hlir kala musi kamang ang chu ka thina urde lek to a enge ni han soila ka ti tuara zam lawa chuan nun thluk tak hian ka chal chu han en wangwanga enge mo chiar ni om tak hian a mui chu phun supa kela chuan kalo ngak lel to em mai si zam lawa vek chuan phun sup hian Rintei a han ti a ka chal chu thil chiar ni om tak hian a kok zo reng boka kala he thiam mai lo zam lawa chuan amak kher mai i chala khan chiang fathanin Rintei ti en zia ka a han ti ta a ka har chuak rang kheng mai zam lawa in ding lo lai chu ka bo thuta kan lei lai na vung da chama chuan ka bo beta zam lawa la anui war maya keila thin ur tak me vin ka thin ur si min nam tho atum a thei si lo han mek em chu ni in ka hrelawa ana ka chuan ka han dek ta chiam maya zam lawa zati nui chuak thei si lo hok war chu ka hrenga ma se amiti dana wang chuan han hai sak deuh hlek ka du tlat si zam lawa chuan vora thoro ka hnung za ngana le tuk ka thi thei do na lom ati po chuan ka tho du chuang lo i ngei om man le i har man i mudon khop mai tal lo la tua ringot mai ro ngei om pa ka ti a zam lawa ha le hre om tilu tuk tho tuma atal uai chu thatopin ka bo betlat mai si chutia kain beng berek lai chuan o han thian khur ri hi kan hri a kan la tho du chuang lo in vain chai na sa ve ti o kan hriat chuan le arang hian kan zuang thawa kan hnuai mu zam lo po tho rang kher mai kan han hoi chu chuan min ruai tu pa puzai re ma chuan ding mi win mi lo en reng mai lo ni a mela chuan makti mel le angai na hrelo mela lang chiang khop mai
ke ni po in thiam lo zet hian kan ding mara kan in chaina po te chu ka in beng fai thak thaka zam lo chu ka vamela anui za in chum mel ka mu a ke po ka nui za ma se zam lo chuan ka nui za ti hrelo se ka du tlat zam lo chuan kan in fiam mai mai lo mo le ti in anui tu a puzai re ma chuan in la thalai zek zok le mai mo in sual tamai mo ka ti mai sin ati ve maya kan na chan tur chuan kudama kan man ro da te kan la a na chu kan thok tan ta a zam lo chuan ni leng mai hian min fiam na rem chang a zonga keila ka in la thu tak tlat bai box si ni dang kan ang talo ni danga kha chuan fiam thu a tho a kan nuya kan in chaya kan hlim em thin kha ni a kan pu in min thiar filim san hu phei chuan zu dora zu bad dan te nula chhai vel dan te kan soya zei tak si lo in ti zei fashana zam lawan nula chhai dan a soite chu kanui puina sa hle thila ni kha hemini zet hi chuan ka ti chak na chuak lol lova zam lawa po in soitur hrebik lawan yang min mil le ral chung hian angoi le dai thin chun thingpui in alo hum chuan thudun lo thei kan ni si lova thingpui lo dom chung chuan zam lawa chuan thu tak mel fathan hian min han mela thiana fiam thu ho lovin ina kha chuak le nge ngai tu bingi nei ingoi choi hle mai ka ti a han ti a ke po ka in thiam chi alova zam lawa chu shom ti mel dewa mel chung chuan ka tho deuh hoka zam lawa chuan thiana rintei ngai tu ni mo ati ta phong maya ke po chu eng ka ti nge mo ni ka bu mata zam lawa chuan adu om reu em bokani kha a han ti le maya a o a min chhai tum o alang der lo ke chuan ni e zam lo ka ngai tu ana ti boi khop mai karil ru atanga pai ka tumpo in ka thei thlod lawani ber mai e thian thakianga chuan in puang tamai mai la hetiang mei che hi kala tongai reng lo ma se ka ti a zam lawa chuan rang fathan hian i phu lo thu soi tum le ni mo alo ti wara ke chuan phu lo lampo ni lo kanin biak tan na le kain friat tan na hi ni min mai kha la ni a aril ru tur po ngai tu ho lawa ka ve em tamai hi kain thiam lawani chu wang chuan min fiam nan mang to lo la ka du a thengil dei ka du ni ka ti ta a zam lawa chu angoi wanga thingpui da na ketlia thingpui chu a han thlile te a thiana upa in kopui tur te chuan ban thal an run not mai ngai ania anti fo hi ka hreve asin rintei dan ka mu kha chuan kei rin hel chi a le aril ru puan chu thar le nga ngai a ka lo ruat le nem ni zana dan le amil dan tang che khan in lei nat na le in khonga ina satli pi alama ti ka mudai to ati mi amaya ke chuan ni love thiana mi chezi ai shelawani rintei ngat phei chu nula zong zinga za ka ti berani a in ngai zon na lam thlumi lovin kanun se le har sa tak mai hriat thiam puya ka har sadna atanga ka tal chu a mishing pa ngai anga ka ve theina tura khatianga min ron boi pui kha ania sin ril ro danga pulauti ka chiang khop mai ka tirok na a ka chiang tak hau si lo zam lawa chuan ai thu tak fe hian thiana rintei dan kha ka hriat thel reng su ke chu lovila kha aya ne lom kha dom duang ti ka ring tlat tia chuan eng anga piang thar tha le fel po ni sela mei che te hian an du zonga chuan khu an mu hlei nem ati tamaya ka tho phat maya ka thin chu aron al deuh pap mai nia thiana chu tiang zong chuan rintei chungai reng su ani anga piang thar dik le fel kha khoi angai mu to chu tiang anga zom le ol sam tur chuan ani mo i lo mu zum huna kan chai thin nula dang te ang mai maya ingai ani mo ka ti ta chiam maya zam lawa chuan ka oki sang chu engte chiam angai lo a mela ero ti fu in ti mel hi alang tlat thunga thiana nelom han tia i mut pui thei nga lang ka ti na ni hlei nem ngai tu chiang ta che a dan le atong dan te amel dan che thleng khan ka mu mai ring su khanula kha chuan thil dang wangin angai sak lo che ti ka re chiang e mai theihil tum lo ro i thei chuang lawang ani poina theihil bik che ka ring lo ati ta mi amaya soile tur ka van khop mai ka hoilol lol ni bere zam lawa thil soi chu adik ti a hran pa nim nge ngai na po ka hrelo ka theihil to don lo ti ro ka hria ma serin te ril ru tur ni oma a soi ro kala tom pui theilo thiana rintei chungchang hi chu soi to lo ti ang i soi ang khan ka theihil to don lo ti chu ka hria a chu ti erwal chuan ka mu zui tur ni lo ti ka chiang bok ka tan chuan a thalu tuka ka tan vanara ang mai ani ka ti a ko a chuan beidong o tel ti hai rual ni lawang
zam lo chuan min han thut maya ka kau kia chuan dim te hiana ron vuana thiana chu tingotin i beiti dong su inin du tak takani chuan eng ma in tu mai nan dal chung lovang cheu Rintei hian a hrechiang che a chuti chung po a khatiang taka ron ngai ven che ani chuan itlan bo san thei chung lovang atita mi maya kan chol rei ta boka ti chun zom zel chung chuan bong tu thlole su adur kan vuana leilai chung chuan kan niala achang le zawak lo hian kan nui le thina chumini chu zam lovanena thutak tak kan soivoi khatna ani hial ome ka tum ho lo hian Rintei chu ka mule zau trin ka mu ve le biru na ka zom thina wangin min mu po in ka hrelowa mi tam deuh na muna ka mu chuan mi phen ka chu zela mi tlem na muna ka to don chuan chuan lam siamin kong sir doremo in thiar na munemo ka pan ngal var trin mungam le veti lo chuan ka midle ka thinlung hian a zong ruai thunga a mel ka mu lo po ka bang an to te lul nen a mel chiang taka ka mu le chuan ka thinlunga thil in thup hi a puak ke ang ti ka hlawani Rintei zong ka soi thiam lo nula za du fel le ngai nat a kop vek ani bere anin chu concrete building lian vak lo fel thara sak kong an phalo deuh kong atanga a chhong chung jok mu thei si hi ani a chunga cheng Rintei ne na in me thei tur ang ber hian za tak hian an sa ani ka hriat lo hlan hian anin le avel te chu kalo thli thlai na sa hle thina lo ni chu tianga kalo thlir vung kain hriat chu chuan ka zak ka sen le op thin zana ina keima ka zo te le ran dang ten ka in kong khar an han ti rik pal te hian Rintei lo leng lu thut tura ngai na kanaya ka thina phudot dota kalo lom ru em thin ma se Rintei mel reng alang thei si lo alan na chan tur la hek lo thian pazam lawa alo leng be ureng thunga zan lama ha ti re na len chu zu in zau kan la ching reng zam lawa chuan ami zepa ngai ala lo nula kan han mu te reng hi ala chai pe reng thin ke ro chu zuno ka dum lai te hian kaloin ngai tu le veng thina thiana chuan karil ru hrian ni turani min tha en ve mai thin zu ka info mai te chu kaning tana ka dan chu Rintei dan nen ka khai khin fo wang ni in ka hria abula hetianga zunam hian ka ngamangem zu karuila hi min mu se engtin nge angayang zuno doma zudora ka thu hi min muta se aril ru ana angne enga ma ngai lavin min kalsan dayang a hriat lova ka thinlung lu thlat tu Rintei chu kanun hruai tu alo ni ta min hruai tha theya zengla ani lo ma se ka kalna pianga a hlim thla in mi zui ve zela atel lo chuan engni ma hi ka vui zo lo ani ta bere tum khat chu kom dan chik takalo en reng tu zam lo wa chuan thiana in sem hi atulin ka hrelo phulo intima la hetiang taka iril ru lu tu chu varim te po hi tum ve chin te ang miang mole atita thut maya ka te chuk lo chawani kholaya kalpo ka hel tang thin kha ka vari mangmo ani thailo thiana fiam thu point chu tiang chu ro to te su vanram kot chu angel dum lu vadil ve ang dewa ka in chanania anin chu thu than ni se Rintei mel hi mu po ka mungam to lo ka ti ta thlot maya ole khati zong kha Rintei Zunleng bungsom na chu lo ni le ta bungsom pakhat na milo ngai chan sak le vek bula tin khongain like le comment kha min war sak ve ram turin kan som bok chewa tin ka channel hi ilo view ve tarau ilo la subscribe lawani chuan khongai taka milo subscribe sak ve turin i khongai na karun dil boke